Pathian kaihhruaina leh venhimna zarah zirlai sawmna kan lo thleng leh ta a. Hetianga zirlai sawiho leh zirho thei tura min kaihruaitu Pathian hmasain fakin awm rawh se. Amen. Vawiina kan zir tur chu Sabbath chawlhna tih thupui hmangin sawihona leh zirhona kan nei dawn a. Kan sawiho hmain kan hunte Pathian hnena hlana tawngtaina nei turin Pu Dama Fanai i lo sawm ang. Pathian hmai tawngtai ngu. Aw Lalpa min awmpuitu van ropui mi zaninah hei Lalpa hun tha min pe leh a. Sabbath School zirna zira Lalpa inkawm khawmna hun tha min siamsak leh vangin lawmthu kan hrilh a che. Tun huna Lalpa ka inkhawm ka inkawm khawmna hian nangin Thlarau Thianghlimin hma min hruaisak la. Sawitute leh ngaithlatu zawng zawng tana malsawmna ropui tak mai leh Sabbath ni hlutzia hriatchianna a lo nih ngei thein tur tan mal min sawmsak turin i Fapa Isua Krista min ka rawn kawl tir e. Amen. Awle ka sawi tak ang khan Sabbath chawlhna chungchang kar hmasa kan zirlai nen inzul zui tho a ni a, vawiina kan sawi ho tur leh zir ho tur pawh hi tunlai khawvel Kristian mi tam tak tena an lo hlamchhiah Sabbath chungchang He thil hi engvang nge tun hunah, tun hun atan hian a la pawimawh viau tih sawihona kan nei dawn a ni. Kan chang innghahna tur chu Leviticus bung 23 chang thum kha Bible i neih chuan lo keu ve la. Ni ruk hnathawh tur a ni a, ni sarih ni erawh chu urhsun taka lak chawlhna inkhawmpui thianghlim a ni. Eng hna mah inthawk tur a ni lo. In awmna piangah Lalpa tan chawlh ni a ni, a ti a ni. Hetah hianin ni sarih ni Sabbath hi serh a tul kher lo titutena hnial khan chi hrang hrang vawrh chhuah te chu kan hre nual ang a. Chungte zingah chuanin Isua khan chawlh ni chu Sabbath atangin Sunday-ah a thlak tawh alawm tih te kan hre fo thin a. A then chuanin Isua khanin Sabbath hi a ti bo tawh tih te, tin Paula leh tirhkoh dangte khanin Isua thawh lehna chawimawi nan ni sarih ni Sabbath hi Sunday-ah an thlak tawh alawm tiin an sawi fo thin a, chung chu kan hriat fo a rinawm a ni. Tin, chu mai ni lo, kum eng emaw ti kal ta atang khanin aah hnial khan thar kan tih ang chu danglam deuh hlek a rawn chhuak a, chu chuan Isua hi kan chawlh ni Sabbath chu a ni, chuvangin eng ni mah hi serh thianghlim hranpa a tul lo tih ten an sawi thin a. Chu mai bakah ni sarih ni chawlhna hi thil tha tih tum avanga vanram kai tumna min hruaitu a ni tih ten an sawi thin bawk a ni. Hetah hianin Kristian thenkhat chuanin tam zawk chuanin chawlhni atan ni hman tur chungchang hi an rawn ngaihven thar riau mai a bawk a na. Mahse chung ho pawh chuanin chawlhni atan hman turin Sunday ni hi an lo thlang a, an lo hmang a, tunah a tam zawk chuan a enga pawh chu hmang ila a pawi lo tih chungchang an tan chhan a ni ve bawk a. Bible-a chawlhni chungchang sawina thute hi an duh lai lai an la chhuak a, chawlhni serh a pawimawh zia an sawi ve tho a ni khang ho khan. Chutih laiin keini Seventh Day Adventist te chuanin Pathianin a min pek thatna danin a ken tel tun thlenga la nung reng A ziak la ngai reng leh pawimawh dan la ngai reng Sabbath ni chu kan la ser ta reng a. Chu chuanin enge thil danglamna Bible atang kar hmasa kan zir chhunzawm kha kan sawi ho dawn a, tun karah hianin Sabbath thupeka Pathianin chawlhna min pek chungchang leh a pawimawhna ngun deuh zawkin kan thlir ho dawn a ni. Sunday zirlaiah han kal chho ta ila. Sabbath leh thil siam. Kar hmasa khanin Pathianin Sabbath hi a siam tel a ni tih kha kan zir chhuak tawh a. Hetah hianin thu sawm pek zinga thu pek kan tih ang chu sawm zingah khan kan en chuanin hre reng rawh tih tawngkam a hmanna pakhat chiah awm a, chu chu Sabbath ni ah hian kan hmu thei ta a. Chawlhni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh tih kha a rawn ni ta a ni. Chu chuan enge hre reng rawh a tih chuan tih kan sawi ho bawk ang. He thupek hi a danglam a, a thupek dang kan en chuan rukru tur, rukru tur i ni lo tih hre reng rawh tih te lo ni ta ang sela. tih te emaw, i awt tur a ni lo tih hre reng rawh tih te emaw, khatiang ang te ni lovin tuna kan thil hre reng rawh a tia hi thil mak danglam tak mai a nia. Ahh hei thil dahna theihnghilh leh tibo fo in ni ve em ka hre lo a, kei hi ka ni thin a, ka hnathawh hi ka kal hma thin avang hian ka motor chahbi te, ka hnathawhna badge te, ka car key te, ka tarmit te, ka sana te khang kha hmun khatah hian ka dah ngai vak lo a, chu chu zingah hianin thim karah naupang thawh hlauhin ka zawng leh vak thin a ni. Chutiang chuan ka thil dahna theihnghilh leh hre loin ka zawng buai thin a ni. Thil pawimawh tak mai pakhat chu Pathianin thil hre reng turin min siam, a anpuia siam kan nihnaah khan kan thil hriatna kan neih hi Pathiana anpuia a siam pakhat a ni a. Khatiang thil theihnghilh palh leh kan thil mamawh kan hmuh reng thin te pawh kan mamawh huna kan zawng buai chiam thin ang khatiang ang ni lovin tuna a sawi tum zawk taka hi chu hre reng tura a tih hian enge tih chuanin hre reng kan tih chuanin he laia thil lo awm tawh kan hre reng hetah tunah kan naupan lai kan ti veng chu khang hun lai te maw kan tun hmanun kan hre reng kan hriat reng kha chuan enge keimahni nen khami kan life kha a la inchhunzawm zel a ni tih kha Ngut chiang takin a hriat theih a, chutiang chiah chuan he chawlhni Pathianin hre reng tur a tihna chhan hi hre reng a tih awmzia chuanin hetah a hmasaah lo serh thianghlim tawh, lo vawng thianghlim tu an awm a ni, khami kha inthlah chhawng zela hre reng turin min duhna kha hetah hian chiang takin a rawn tarlang leh a, chu chuanin enge Khang ho nena thu khat vuanin kan inzawm a ni tih kha hetah hianin chiang takin min hrilh bawk a. Sabbath ni ti thianghlim taka serh tur a ni tih kan hriat rengna hi thil siam chawlhkar thil thlengte nen khan a inzawm tlat a ni tih kan hriat avangin kha khanin thil siam kan nih siamtuna a anpuia a siam Genesis bungkhat chang 26 hnih sarih te Genesis bungkua chang ruk kan en chuanin khatah khanin Pathianin a anpuiin mihring a siam a ni tih hei chu naupang te pawn kan hre theuh ta. Khawvela thil awm zawng zawng hi Pathian siam vek a ni tih kan hriat rengna pakhat chu tuna Pathianin a min pek Sabbath ni kan ser hianin kha kha min rawn hrilh nawn fo a ni tih kan hre thei bawk a. Mi tam tak chuanin Rannung, ramsa tam tak hi kan dna mihringte nen hian a inhnaih khawp mai an ti thin. A bikin Mizoin a ngau kan tih mai ang chi hengte hianin 99.99 dna nang tih a sawi a ni. An fing ve thei em em a. Mahse, chutiang chu ni tho mahsela Anni kha Pathian anpui a siam an nih loh avangin keini nen inanna kan nei lova. Tin, Pathian ina mihringte siam khan chungnung ber ni turin a siam a ni. Khatah pawh khanin chungnung ber an nihna khan hotu chungnung kan ni alawm tiin Pathian thil siam chungah khanin run rawng takin han khawsa ta se, kha kha Pathian ina a plan leh a thil tum dan a ni lo ni tih Bible-ah pawh kan hmu ta. Chu chuan enge thil a tum? Pathian anpuia siam a tih awmzia chuanin Pathian aiawhtu, Pathian chuan direct-in khang a thil siamte kha rawn enkawl tawh lo mah sela, indirect-in mihring kal tlangin hmangaih takin khang a thil siamte kha lo enkawl a, lo vawng turin Pathian khan Eden huanah khan Evi leh Adama te kutah khan a dah ta. Chu chuanin a anpui kan nihna kha mi rawn kawhhmuh ta. Tichuanin, kan hriat theuh angin sualin thil engkim a rawn ti khawlo ta zo vek a, a duh a buai ta vek a, mahse he lei hi Pathian siam a nihna a bo chuang lo a ni, sual tlu tawh mahsela. Chuvang chuan kan nunah kar hmasa kan zir tak ang khanin he sualna hian engti khawpin khawvel ti chhe mahsela Pathian anpuia kan siamna, Pathian ta kan nihna kha a la bo chuang lo a ni tih kha hetah hianin kan zir thei bawk a ni. He Sabbath ni kan zir leh kan Sabbath ni kan hriat atang hian kan nuna thil pawimawh tak mai chu Pathianin a anpuia min siamna te, Pathianina min hmangaih zia, min enkawl nasat zia suala tlut chung pawhin. Sual tluk hma pawh a thil pek a kha kan hnenah vawng nung reng turin hre reng turin min la chhunzawm zel a, chu mai bakah a hmangaihna zarah a fapa hmangin min rawn tlan a, chu mai chu la ni lo a, tunah min la enkawl chho zel a, nakinah kan tana hmun a buatsaihah kan la chang thei dawn a ni. Chu chuan enge a thil tum? He chawlhni kan serna atang hian Pathian nena inzawmna nung kan neih theihna kha vawiin Sunday ni zirlaina min zirtir a tum chu a ni e. Awle, thawhtan ni zirlai khan kan kal chho nghal mai ang a, kan thupui chu zalenna lawmin tih a ni a. Kan hmaa sawitute leh chawlhni hmasa lama kan zir tawh ang khanin Sabbath ni hi Pathian thil siam ropui tak mai a ni a. Chutih rual chuanin tun kara kan zir kan zir belh tur chu Sabbath ni hi kha Pathian thil siam ropui tak a nih bakah khan mihringte tana thil ropui leh tangkai tak a nihna kan zir chho dawn a ni. Exodus bu kan en chuanin Mosia khan Israel fate a kum 40 chuang lai mai kha thlalerah khan a vaveihpui a ni a. Kha a vavawipuinaah khanin Pathian khanin harsatna nasa tak an tawhna atanga a chhanchhuahna, sal an tahna atanga a chhanchhuahna a nih zia kha hetah hianin rawn zirtirin chu chawlhni dik tak mai chu a rawn hrilh nawn leh a ni tih kan hmu a ni. Awle, kan tun hunah hian an ngaihtuah ta ila, Israel fate ang khan sal niin mi hnuaiah kan awm lo pawh a ni mai thei a, amaherawhchu sal tahna tam tak kan nei thei a, bawi nihna tal tam tak Rosum vangte leh harsatna hrang hrang avangte pawn ni se Pathian hlatsanin tu emawni bawiah kan tang thei a ni. Chung zawng zawng kan tanna atanga min chhanchhuah theihna chu he Sabbath hian min rawn hrilhfiah leh ta a. Sabbath hi sual buai atanga kan chhuahna min hriat reng tirtu leh min remind tu tha tak mai a ni a. Amaherawhchu chu hetah hianin He Sabbath hi keimahni that vang leh kan fel vang te ni loin Pathianin min hmangaihna vang leh a thlawn liau liau min thawh chhuah sak a nih vang khanin kan tan hian a tangkaiin a hlu em em bik a ni tih kha kan hriat nawn leh a tul bawk a ni. Tin, Israel fate kan en kha chuanin engtin nge sal atanga an chhuah theih dan kan tih kha chuanin Israel fate khanin ran thisen kha an kawngka biangah tatin i chu Thisen chuanin thihna lak atang khanin a chhan chhuak a ni tih kha kan hria a. Chutiang chiah chuan keini pawh hianin Isua Krista thisen hmang hianin he khawvel sual lakah hian kan himin thihna laka ta kan chhuak thei a ni tih kha min rawn hrilh nawn leh bawk a ni. Deuteronomy bunga chang 15 ah hian ti hian a ziak a, Nang pawh Aigupta ramah khan bawi i ni tawh a, Lalpa i Pathian I Pathianin chuta ta chu kut chak tak leh ban phara a hruai chhuah che i nih hre reng rawh tiin a lo ziak a ni. Helaiah hian kan hmuh chu Pathianin Israel fate kha anmahni duh dan danin chhuak tawp rawh se a ti a ni lo va. Pathian khan an kawng tur buatsaihin an chhuah dan kawng zawng zawng pawh kha kan sawi tak ang khanin ran thisen hmang te khan an chhuahna kawng a thawhsak a. An kal zel dan tur leh an awm dan tur zawng zawng pawh kha Pathian khan a lo ruatsak leh a lo tihsak hmasak vek An nih hnuah te khan zalen takin chhuah an ni chauh a ni tih kha kan hmu a ni. Sabbath thupekah hian thil tih theihna ban phara Pathianin a min chhan chhuahna min hriat min hriat reng tirna a awm a. Tin, Pathian chuan Pathian chu siamtu a nih zia leh thil engkim chunga roreltu a nih zia min hrilh nawn leh bawk a. Tin, a sual eng sual pawh ti ila chung atanga harsatna kan neihna atanga kan chhuah theihna chu Pathian atanga ni a, chu min min chhanchhuak tih te chu Pathian a ni tih kan hriat theihna tur tan Sabbath ni hi Pathian min pe a ni. Kan khawvel nunah, kan tun nunah pawh hianin eng harsatna pawh tawk ila, min tanpui tur leh min chhanchhuak turin Pathian kan thinlungah hnathawk tura kan sawm a nih phawt chuan engtik lai pawn Pathian chuan kan hnenah min awmpui a, min chhanchhuah a intiam reng avangin kan harsatna zawng zawng hi Pathian hnenah kan hlan hi a pawimawh em em a ni tih kha tun kara Thawhtanni zirlai atang kan zir chhuah theih chu a ni e, ka lawm e. Amen. Thawhlehni zirlaiah lo chuan kai chho lei la, kan thupui chu i ina hnam dang cheng ve te tih a ni a. Israel mipuite Pathianin a an thlan khan pawimawh tak nihna an nei a, chu chu Pathianin ti hian a lo ti a, Exodus bung 16 chang rukah kan hmuh danin, tichuan ka tan puithiam chi hnam thianghlim In ni ang, tiin hrilh ang che. Heng thui Israel thlate hnena i sawi tur chu a ni, tih Pathian tan hnam thianghlim puithiam chi an nih tur thu kha Pathianin Mosia kha Israel hnamte hrilh turin a ti ni. A, Petera thawn khat bung hnih changkua pawh kan hmu a. Kan chhiar tawh lo mai anga. Israel mipuite hi Pathian nena an Sinai tlanga an thuthlun kha pawm ni se, tunah hian chanchin tha hi khawvelah a darh chhuak vek tawh tur a ni a. Amaherawhchu an lo pawm loh avangin tun dinhmun Sabbath chungchang mite zawng zawng hnena hrilh nawn leh hna kan thawh te a ngai a ni. Chumi ah chuanin vawiina kan zirlai bik tur takah chuan Tuna a thupui kan chhiar kan sawi tak ang khan i ina hnam dang cheng ve te, kan ina mite lo cheng ve emaw, kan kut hnathawktu te emaw, kan chhungkua te member midang Seventh Day Adventist ni lo te pawh ni se kan ina an rawn awm a, an rawn chen a, school ten kan kal chhuak a, chutianga min rawn awm chilh a nih chuan an thil tih lai kha chawlhniah te chuan an chawl ve tur a ni tih te leh a bik takin Bible chang kan hmuh Exodus, bung 23 chang 12 a kan hmuh ang. Ni ruk chhungin i hnai thawk tur a ni a, a ni sarih ni chuan i i chawl tur a ni a, tichuan i bawipa emaw i i sabengtung emaw an lo chawl thei ang a, i bawinu fapa te leh i ina hnam dang te pawh an lo hahdam ve thei nan ti a ni. Hei chawlni hi Israel mite tan chauh emaw tiin mi tam takin kan ngai a, hei hi thil hriat thelh Lian em em a nia Juda te tan chauh emaw siam an ti thin a. Amaherawhchu Pathianin hnam zawng zawng tan mi zawng zawng tana a siam a nih avangin tuna ka rawn chhiar tak kha kan en ngun leh deuh zawk te pawh leh kan hriat reng te pawh a tul ve bawk a ni. Chawlhni hre reng tura min tihna ah khan hei hi a tel a ni tih kha kan zep tel duh a. Tin, chawlhni chungchang hi chu Genesis bungkhat bung hniah khan chiang takin Kan hmu a, chawlhkar hmasa te leh ka hma rawn sawitute pawh khan an rawn sawi fel tawh a, an sawi zau tawh lem lo vil a. Kan sawi ta ang khanin chawlhnia lei let pa kan nih chuan kan rante zawng zawng pawh an chawl ve tur a ni a. Tin, business eng business pawh nei ila, kan business kal mek a kha a chawl tur a ni tih kha Helai hian min hmuh tir a, a chhan chu kan kan inchhung khura hnam dang cheng te pawh maw? Tunah chuan hnam dang han ti la, keini ah chuanin Chin mi te an lo awm thei ang a, Kawl te pawh an awm thei ang a, entir nan USA ah chuanin business nei lian te chuanin kan chhe vel a, kan Spanish unau te a pawh an awm thei a ni. Chutiang chuanin chutiang hnam dang kan u leh nau te pawh chu heng chawlhni atang hianin an chawl ve tur a ni tih Bible zirtir dan chu a ni a. Chumi piah lamah chuan chutianga kan lo chawlh tirna chuan chawlhni chu anmahniah khanin lo hmelhriat tir an ni veng a, chawlhni malsawmna chu an lo dawng veng a. Tin, rante pawh hi a nihna takah chuanin uchuak taka chhawr te hmang te kan awm thin. Chungte pawh chu rante tan pawh chawlhna an lo nei ve thei dawn a ni tih kha zirlai hian min kawh hmuh tak meuh meuh mai a. Dik lo tak takin rante kan chhawr thin. Burma ah te nasa tak takin ran kan chhawr a, chaw an pe tha leh si lova, an cher a, an chau a, an chau an an kal that thei lo leh an vaw leh nek thin. Chutiang chu a ni a. Tin, mihringte pawh hi chutiang chu kan ni thei tho va. Pathian hian chawlhna lo siam lo se chuanin mihringte pawh hi chau chhe mai tur kan ni. Nitin, kar khatah ni sarih chhung hnathawk te reng reng hi rilru fim taka Pathian Pathian nena inpawlna hun hi an nei ngai lo a ni. Chutiang chuanin buai em em mai te chu chutiang dinhmun chu an ni a. Amaherawh chu Pathianin ni ruk chhungin hnathawk turin min ti a, ni sarih ni erawh chawl tur kan nih avangin chumi chawlhna chu keimahni kaltlanga miten an lo hmuh theihna turin engtin nge Kan nun, kan nitin nunah engtin kan nun chhuahpui ang tih kha zawhna lian tak helai hian a rawn dah a. Engtin nge nangmah Sabbath ser dan kha Sabbath ser ve lo te tan pawh malsawmna a lo ni thei ang? Zawhna pakhatna chu chu kan nitin nun leh keimahni Sabbath kan lak urh sun dan atangin a lang mai dawn a ni. Chumi awmzia chu engtin nge Sabbath ni Sabbath hi midangte hnena thuhretu nihna hmanrua i hman thei ang? Heng Sabbath ni te Hi kan ngaih pawimawh lova kan then rual kawm te hnena pawh kan tih lan that mang loh chuan Sabbath thuhretu dik tak nihna ta kan tling zo lo a ni. Amaherawh chu Sabbath chu a nihna ang taka thianghlim taka kan ser a, kan thiante karah pawh kan lantir zel chuan Sabbath thuhretu nihna dik tak chu kan chang ngei ang tih kha. Kan zirlai min zir chhuah pui a ni a, chuvang chuanin kan Sabbath School zirlai hi a pawimawh a, heng chawlhni chungchang te keini Seventh Adventist lo ni tawh te pawh ni se, la ni lo te pawh ni se, chawlhni dik tak hi. Urhsun taka serh thei theuh turin kan kan zirlaite uluk takin kan zir chhunzawm zel dawn nia ka lawm e. Awle, nilai niah hian chhunzawm leh nghal mai la. Kan thupui hi Sabbath nia midangte rawngbawlsak hi Pathian chawimawina a ni. Kan thupui hian a fawm kim hle in ka hria, sawi belh tur vak pawh awm chawh chawng loin ka hria hei. Sabbath nia midangte tana rawngbawlsak hi Pathian chawimawina a ni a ti a ni. Thuthlung thar lehkhabu te ziah a nih hun lai khawvela sakhaw hruaitute khan Sabbath serhna hi thiam thil pho lan nan ang deuh chauhah an chhuah titih pek a. Thianghlim taka Sabbath an serh theihna tur nia an rin khapna dan chi hrang hrang an siam teuh mai a nih kha. Khang an siam te kha engte nge tih chuanin Sabbath nia thil phuar emaw thil phuar phelh emaw phal loh thu te, la zai phel phal loh thu te, an meikang tih mih phal loh thu te, mimal tu emaw hnen atanga vantlang hmuna thil thiar sawn phal loh thu te, hmun pakhat atanga hmun danga thil thiar sawn phal chin siam thu te pawh kha a tel a ni. Khang kha tun hmaa mithiam anmahni finna, mahni intifit tawk tena dan an zam ve dan kha nia Pathian atanga chhuak a ni lo a. Chuan Isua lakah khan eng thubuai nge an siam an tia khatiang thubuai khan siam tan Isua Krista he khawvel lo kal khan dam lo kha ti dam a, a bik takin Johana bunga chang sarih atang chang 16 ah hian Bethesda dila dam lo a tih dam chungchangah khan kan hmu thei bawk a. Khatah khan Isua khan dam lo ka tho la, i puan thuah tel la, kal rawh tih khan khatiang thu kha kan lo hmu a, Johana bunga chang sarih atang chang 16 ah khan kan chhiar chuan kan hmu thei ang a. Isua'n thil mak ropui tak khatah khan a tih zawh chiah leh he damlo hnena zalenna a pek tak chungchang kha ngaihtuah duh miah si lo khan damlo lo chang ta in Sabbath nia a puan thuah khami a keng kha an ngaimawh ta em em mai ni sakhaw hruaitute khan. He ni danglam bik hi engtin nge Sabbath Lalpan, Sabbath Lalpan kan tih khan Marka bunghnih chang 28 ah khan kan hmu thei ang. A hman tangkai tih lam chu hmu duh lovin an hmuh khami Sabbath a a mite tana thil tha a tih kha an hmuh thelh ta a ni. Hetah hian anmahni dan siam chawp kha ken kawh an tum ta a tikhan Isua kha thah hial te pawh an duh a nih kha. Khatiang thil kha tuna kan zir lai hian a duh lo em em a, an thil tih sual ang hi keini chuan kan tih ve loh nan kan fimkhur a tul khawp mai tiin min han chah lawm lawm mai ni. Hetah hian mahni chauh emaw tha intihna te a rawn lang a, kan nunah pawh hian seng luh tur awm niin ka hria a, mahni finna te, thiamna te, kei ka thiam ber emaw intihna te hi a tha ber kher lo a ni tih hi a rawn phawk chhuak chiang em em in ka hria a. Tin, tilai bawkah hian mite thil tha tih kha hmuh sawi nuam hi kan tih vak lo a, mitena an thil tih chhiat hi sawi nuam te kan ti a, min thil tha tam tak an tih laiin thil chhia pakhat, hmingchhiatna pakhat lek an lo neih thin te hian sawi nuam kan ti zawk thin hi kan zirlai hian ti lo tur hian i fimkhur ang u tih lampang zawng hian mi rawn zirtir a niin ka ring a. Tin, Sabbath serh chungchangah hian engtinge Pathianin Sabbath serh dan tur, engtinge kan Pathian kan chawimawi dan tur hi Isaia bung 58 chang hnih atang chang thum hian a rawn sawi chiang a. Pathian hian chibai bukna ho deuh leh thianghlimna ngawi chawi emaw a duh lo a ni. A mite hian a miten midang a bik takin hnehchhiahna awm leh ngaihsak hlawh zo lo te an tanpui lai hmuh hi a duh zawk a ni. Chutiang a nih zia chu hetiang hian chiang takin Isaia khan a lo sawi a, ka han chhiar chhuak ang e. Chawlhni bawhchhe lo tura ka ni thianghlima i duh zawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni lawmawm i tih a, Lalpa ni thianghlim chu zahawm i tih a, mahni kawng zawh lova, mahni nawmsak bawl lova, Mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang a. Leilung hmung changah te chuan kan chuantir ang che a, i pu Jakoba rochun thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Isaia bung 58 chang 13 leh 14 tiin. Hetah hian kan hmuh theih chu nawmsakna a tia, nawmsakna um a tia. NRSV ah phei chuan an lehlin dan chuan mahni duhzawng um tia lehlin a ni ve a. Hei hi a pahnih hian thuhmun reng a nia, Sabbath rapbet tihna tluk a ni a. Chuvang chuan a mihringte hian kan chak thil te hi Pathianin Sabbath nia ti se min duh a ni hlawm lo tlat. Eng engemaw mahni chak, mahni duh zawng ti ti tur hian Pathian hian min duh lo a, mahni nawmsak bawlna te, mahni duh zawng tihna te chu chu aia duh zawk chu hrehawm tuar te emaw, bawia tang te, riltam te leh saruaka awm te, thim hnuaia leng te leh Tuma hriat ve hlawh phak lo te chu ngaihsak tura koh kan ni a. Chawlhkar ni dangte ang lo taka Sabbath ni hi chuan keimahni chauh kan lo inngaihtuah thin rilru atang chhuak tur leh keimahni leh keimahni mamawh te aia midangte leh midangte mamawh chu min ngaihtuah tir zawk tur a ni a ti a ni. Kan zirlai hian rawn sawi tha em em mai a, mahni duh zawng leh mahni hlim zawng te ti lova, midangte duh zawng, midangte va tanpui a, mi chanhai te va tawngtai sak emaw, hei keni pawh hian ah pandemic thlen hma te kha chuan eh deacon ho hian mi inah te hemi sabbath eh AY zawh te hian ah tawngtai sakna te kan va nei thin a, hei hi a tha em em a. Mahni tan leh mahni duh zawng ti ni lovin mite tana kan luan chhuah ve theihna kha Pathian chawimawi kan ni a, kan thupuina a sawi ber a sawi tak ang khan Sabbath nia midangte rawngbâwl sak hi Pathian chawimawina a ni tih kha kan han hre theuh dawn nia ka lawm e. Amen. Ningani kan zirlai thupui hi Pathian ta kan ni tih chhinchhiahna a ni tih a ni a. Tah hianin Pathian ta kan ni tih chhinchhiahna chu eng nge ni tih ka hma a rawn sawitute sawi atang pawh khan Sabbath ni hi Pathian ta kan ni tih chhinchhiahna a ni tih kha kan hrethiam theuhin ka ring a. Abrahama hun laiah khan Israel fate kha serhtanna in a lo chhinchhiah thin a. Keini tunlai ringtute hnenah erawh chuan tuna ka rawn sawi tak ang khan Sabbath ni hi Pathian fate kan ni tih chhinchhiahna a ni tih kha kan rawn sawi rawn sawi kan tum dawn a ni. Indopui pahnihna ah khanin England mipuite khanin German sipai ten an la rawn run leh dawn a ni tih an hriat avang khanin an ram humhim nan Theih ang angin an lo inbuatsaih a, tuipui kamah te chuan kawlh engmaw zat an lo siam belh a, ah khua a motor kawngpui tha tak takah te khan hmelma ten ralthuam an rawn thiar luh nan an hmang ang tih hlauhin ah kawng dalna tur chi hrang hrang te an lo siam bawk a ni. Tin, rel kawng leh motor kawng sira chhinchhiahna awm zawng zawng a theih ang ang kha an paih bo a, an paih bo theih loh te pawh kha chhinchhiahna te kha ah an an hnawh lut a lang thei lo tur te khanin an siam a ni. Chhinchhiahna hi pawimawh em em a, tun hma GPS tih hi a awm hma phei chuanin map hi kan hmang thin a, khawimaw kal dawn apiang chuanin ah chhinchhiahna eng nge awm tih melh ran chung hian kan kal thin a ni tih kan hre theuh awm e. Tiang chiah hian ringtute kan kalkawngah hianin kan kal theihna tur chuanin kan chhinchhiahna pawimawh tak mai chu Sabbath ni a ni tih kha kan rawn sawi tawh kha a ni. Tah hianin Galatia bungthum chang 20 pakuaah chuan Abrahama thlah thutiam anga roluahtute kan lo ni ta a, a ti. Chuvang chuan Sabbath hi tunlai hunah pawh kan la serh reng a ngai tho a ni tih kha a rawn sawi nawn leh a ni. Exodus bung 31 kan en chuan Sabbath hi Pathian kum khawcha tuan thuthlung a nih thu a lo sawi bawk a. Tah hianin a bik takin he Sabbath chhinchhiahna kan tih hian Pathian chu min siamtu a ni a, min tlantu a ni a, min tithianghlimtu chu a ni tih kan hriat reng theihna tura he Sabbath ni hian kan hriat reng theih nan min tanpui thin a ni. Ni sarih chhung ngawt mai nitin mai. Hnam puanzar pawt pharhtu ang mai hian he Sabbath ni kan hriat theihna tur hian ringtute kan nih, Pathian fate kan nih kan hriat theihna tur hian he Sabbath ni hi a pawimawh em em a ni tih kan zirlai rawn sawi kha ka rawn sawi lang ve duh a. Tichuan Pathian Sabbath hi kan ṭo bul, kan zalenna, kan kalna tur lam bakah hnehchhiah a awm te leh ngaihsak Hlawh ve lo te laka kan mawhphurhna min hrilh nawn fo tu a ni bawk a ni. Nilai zirlaiah pawh khan a rawn sawi tawh a, kan hre tawh a. Sabbath ni hian hnehchhe awm te leh harsa zawk te kan tanpuina ni tur a ni tih kha min hriat nawn tir ve thin a ni. Tute nge kan nih a, tu siam nge kan nih a, min siamtu chuan tunah hian kan tan enge a tih a, Lei thar leh van thar a siam zawh hnuah kan tan enge a la rawn tih dawn tih te min hriat nawn fo tirtu a ni bawk a ni he Sabbath hi. Tichuan Sabbath hianin kan thinlung chu siamtu nen a thlun zawm a tih te hi a mawi em em mai a ni. Pathian nena min hnaih tirtu chu he Sabbath hian kan thinlung amah nen min thlun zawm sak a. Chuan Sabbath hi eng dinhmun atang pawh ni se min chhan chhuak theitu a ni tih Thawhtan zet lai pawh khan an rawn sawi tawh a, harsatna chi hrang hrang kan sal tanna atang te, Israel fate pawh Aigupta ranga ram atanga an sal tanna atanga hruai chhuaktu a nih ang khanin keini tunlai hunah pawh hian kan sal tanna chi hrang hrang atanga min hruai chhuaktu a ni tih min hriattir bawk a ni. Luka bungruk chang thumah chuan mihring fapa hi chawlhni lal a ni a rawn ti a. Chuvang chuanin mihring fapa Isua Krista khawvela awm lai pawh khan Sabbath nia kut zeng a tihdam atang te pawh khan chawlhni lal a ni a, engkim ti thei a ni, thuneitu a ni tih kha a ti lang em em a ni. Tin, Sabbath hi mihring tan siam a ni a, a ti bawk a. Sabbath hi mihring tan siam a nih chuan Sabbath Lal Isua nih bawk si chuan keini mihringte kan Lal chu Isua a ni, Pathian a ni tih kha a chiang em em a ni. Ezekiela bung 20 chang 12 ah chuan kei leh anmahni in kara chhinchhiah nan ka chawlhni chu anmahni ka pe a, kei hi Lalpa anmahni ti thianghlimtu ka ni tih an hriat theih nan tiin a lo ziak a ni. Chatuan nghah fak phek 306 ah pawh zawlnei hian he thu hi a lo ziak nawn leh a, a pawimawh em em a ni tih kan hre thei awm e. Sabbath hian ama tan kan ni tih min hriat nawn tir thin kan ti tawh a, malsawmna kan dawn te midang te kan sem ve theihna tur ni a ni. Damlo te tan kan theih ang tawk a, an tana malsawmna kan nih theihna tura kan thawh theihna ni a ni bawk a ni. Min hriattirtu a ni a. Chuvang chuan he Sabbath hi a pawimawh em em a, keini ringtu inti te sual ata sual laka intluk lohna turin an laka ta lo chhuak rauh a tih pawh khan kan chhuahna chhan tur tute nge chhuak tur ta kan nih kan inthliarna tur Pathian fate min hriattirna tur chu he Sabbath ni hi a ni tih kan hria a. Chuvang chuan he Sabbath ni hi ah tunge kan ni tih min hriattirtu a ni a, min siamtu tunge min hriattirtu a ni a, kan ṭo bul min hriattirtu kan tih tawh kha, min tlantu, min hmangaihtu, min ti thianghlimtu chu tunge ni tih min hriattirtu a nih avangin he zirlai kan zir aṭang hian hun lo kal zel tura Sabbath ni lo thleng tur hi hlim leh lawm taka amah nena kan hman fo theih nan he kan zirlai hi kan hlawkpui theuh ka beisei ni. Chuvang chuan rilru hawng takin he Sabbath chanchin kan zir te mahniina kan lo zir theuhah pawh kan lo zir kan zir leh theuh dawn nia ti kha kan insawm theihna leh ka rawn sawi theih chu ni e. Ka lawm e. Tunkara kan zirlai lo thlirtu te leh keini tan pawh kan hlawkpui theuh ka beisei a. Sabbath chawlhna tih thupui hmang a sawi hona chu kan lo zo ta a, tuna kan ngaihthlak ta ang khan Sabbath leh thil siam chungchang kan zir ho a, zalenna lawmin tih te, ina awm hnena dang hnam dang te hnena engtinge kan rilru kan put ang tih te, Sabbath nia midangte tana rawngbâwl sak chungchang te kan sawi bawk a, tin Pathian ta kan nih tih chhinchhiahna tih chungchang kan sawi bawk a. Kan hlawk theuh ka beisei a, hetah hianin ka rilrua lo lang chu Mizo ina hla kan neih vawiin Pathian ni a lo thleng amah fak turin kan inkhawm tih hla ah khan hei hi a phuahtu hi Seven Day an ni miah lo va, khalai pawh khanin chawlhnia kan thinlung put tur, kan thinlungin thu mai mai te van lam thu lo chu ngai suh se. tih te rawn sawi ta thuah khan ni ruk chhungin hna kan thawk thei chawlhni a biakna ni a ni tih te hei hi kan sa fo thin a ni. Kohhran tin ten hemi phuahtu hian he Sabbath thu dik hi hre lo mah sela kha Sunday ni Sabbath ni anga a lo hman kha Pathian nena inzawmna nung tha tak Pathianin a a pek ang takin a vawng a ni tih a chiang hle mai a. Hetah hianin kan zir lai kan zir tawh zawng zawng kha han en ta ila, chawlhkar tluana kan nun danah hian chawlhni tana kan inpuahchah reng, chawlhni kan thinlunga kan vawng reng a nih chuan Pathian duh danin chawlhni kha amah nena inzawmna nung tha chawlhni chu mahni duhzawng tihna hmun tur leh tih na tur hun a ni lova, vana vantirhkoh te pawh an awm mai mai lova, chawlhni hi chuanin Pathian fakin chawimawiin tin chutiang chiah chuan kan zir ta ang khan keini mihring te paw'n kan mihring puite hnenah tanpui ngai te kan tanpui anga tin chu mai bakah thil pawimawh tak mai tuna kan ngaihthlak zawh tak chiah kha Pathian ta kan nih chhinchhiahna he Sabbath ni kan serna atang hian Tunge min siamtu, tunge min neitu tih hi chiang taka tarlangtu a nih avangin tun thleng hian he Sabbath ni hi keini ringtu Pathian fate tan hian a la pawimawh a ni tih kha a tharin i hre thar leh theuh ang u tih kha kan zirlai zir atang khan ka han infuih nawn leh duh a, kan thu zir tak te kha Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Kar leh zirlai te min lo thlir sak a, min lo zirpui leh turin kan han sawm leh cheu ni kan lawm e.